restaurant an thlen nu po chuan chi chuan a thu soi kha ju fang khan alo she man ve kem ti a she box si lo chu a che boy deuh nuai jeng po chuan engtin nge ati ang ala she lo chi restroom ma awakal hlan chuan jeng chuan ron texin pa ngai dewa tur chuan ala ron ti sui avalet le chuan ei tur te chu an ei hawa an ei lai te chuan an ti na sa le hle to an ei zo chuan an ho ai jeng chuan na kal san an pahnia an om chu an zam dun hle a chumdang anglo takin chi chu ho ngal moya tume ju fang chuan kalau thang che ati ai I kutanat kha alo ti chuan adam to thu shilin a han ti che kwal vela chutianga ni ta ka chuan an pahni chuan cycle mang chuan anin thla ho thei ta shame chi po chuan a rup tak chuan nuama ti hle a ju fang andor ma han lu chu omin omem a han ti chuta tu ma anom lo ti a sha chuan jang ju chu taxi chi chuan a du ve thawarin thu chu awashila thu in ahlim ringot maya ni dar thalang te chula in ain en na samaye ama chu anui kurkura ahlim ve hle jeng de heli yang po zirlai vel in shil chuan anlo in mule a jeng chuan ma ason hle hi alo ni ani po chuan a fak ve hle chuta jeng chuan a unaw nu chuan mi padu anei thu te shilin a mulo hlana lo en zui tur chuan a han nge na ani chuan alo du lok lo mase engtin emoti in arem ti ta shama jeng ne na chuan batch pakhat chu pe in akal sana ju fang po jang ju le a chan dang te chuan ruma ron lupa chuan chanchin an han zot jang ju la chu a phur phura atanga chanchin chu a zo chuk ju fang chuan chi in ju fang a tha zo ka ti lai a sha thu chu a han soya an lo phur pui na samaye engeng emo chu an soi ho ve ai jang chu chuan inin kara inin du ve ani ti in sha to phei chuan pakha zo ka in pon ve le engki ma fel ani mai ti in ju fang chu in puang va tur chuan ati chi po lo langin a in hlo na sum chu ju fang birthday ya thil ve le nan chuan man lo tum hi ni in a leitur te chu a han ngai to kwal vela atu koloni chuan kek dora kalin kek te chu avaleya ju fang te dom lampan chuan atlan ngal nek avathen chuan anruma chuan tu ma anlo om lo valutin ju fang mu hil chu thilvel da in a han en chuta marker pakhat chula in a mai vel chu a han zia sak ju fang po chu a har renga alo shelo der top aril ru chuan chi chu idu kha alaka thinrim thei inilo a in ti charchara chuta aza zo chuan chi chuan amar carpen man chu waterproof ani ti a shele nu a rangdeuh chuan atlan chuak ngal ju fang po tho ngalin amar kar man chu en chianga rangdeuh chuan a phi ngala a fai thei ta si lo in sum thei te lo chuan iwan chak don lo ti in na chuak ve ngal chi chuan andor po na chuan ati re dan chu internet mang chuan alo zong ngal ve charchara chuta ju fang ron chuak chuan mu in a han kawe chi chu tlan sun lo tum mase coding in chi chuan I pian cham kalom puya che alo ti chuta a hudi lukhum chu ti son sakin min han en la kalom melem ati a chi chuan alo nui chuta abyanga ju fang chuan a han pyai saka chi chuan pyai ve tum mase ju fang chuan ka pian chamani hi khatin min ti ve theilo alo ti a ani po chuan akul chu ala thla a ju fang chuan abyang chu a pyai sak ta vak chuta chi chuan a fair lo ti in a pyai ve le ta nge ju fang chuan an room lama chuan a pot let le a fu kwan la chuan ala mu chep zui rangdeuh chuan anor luta ruma chuan chi po chuan lo she thiamin ati redan ka shialom lo ti in essential bam inayem a man thei ati a ani po chuan a zong ve ngal a mu chuan chi chu pe in ani po chuan kalauti re sakang che ti in ati fai sak ve a anin nai don hle chuta ju fang po a nervous ngei moya chi la chuan ju fang chu kumsom pakwa ini to a inung chang isimanga ya ni thinrim ma viau su te chu ala ti ve sui amar karja ran chu ati re saka
anin nai lutuk chu lai dun chu tin va phi to te ti in anor chhuaka ju fang po chuan ava phi ve mai chi chi po chu anui ve ver vera chutia apmaya phi lai chuan chi chi chuan surprise nan thil vel chu alo ro mana ju fang po in a han phi zo chuan ke pen chamani a thin rim thei kanilo a in ti ve a han lu chu dokana birthday cake le bati ne na chi chi in alo ngak chu awa mu dokan le lama chuan vading ve in chi chi chuan du thu sam nei tur chuan a han ti a ani la chuan kumina inin omvak to lo nan alo ti chi chi la chuan inin om alo ti ve a chuta a present te chu a han pe a arkeria an man chin om tom ni in chi chi chuan in hliam na laka a ven theinan che ti in a han shila ju fang po chuan ama chu enin a hudi chu a han po ji saka chuta achang chuan iril ruwa om hi ka shelawani ti in chutia a hudi shuya po chung chuan linsi chi nang hian mindu ve thawem a han ti chuta ani chuan a chang lok theilawa ju fang ne na chuan bati te hi chhemla wish te nei ve photla a han ti chuta thla in ju fang chuan ka wish chu tu na ka thu soi kha thei ngi la ka du ani ti in chema han tum ma se chi chi chuan alo chem khal dai ju fang chuan tinge alo ti wat chi chi po chuan ti pal ma se I wish kha ka ti hlo ting thei lawang ti in alo changa chuta ju fang chuan dokan chu nor sonin chi chi chu akwa a ani la chuan ka nervous ve dewin ka sia alo ti chuta ju fang chuan ka bati nangman I chem hlum ta sia ka wishi I ti hlotlin nge anga yang ti in abial no ni tur chuan asoma ani po chuan alo rem ti a anin kiss chep tia chuan jang jang ju le a thian te an ron lut hlol an phu chiang hle an lo dan ve la wang chuan jang jang ju po chuan thil ka thei ngil ti in a chwa pui le ta veka an chan ho chuan an hlim pui ve em a chi chi la alo lai ngang mai ju fang chuan kalila ti ya a han chwa pui chu jang jang ju chuan chi chi ne na chuan ju fang chuan a du na a rei to thu alo la shil zui ju fang chuan a mak e ti in chi chi chu a kal pui ta dai pona chuan chhuak velin an hlim dun hle a chi chi chuan han ente I swal ve te reng nen belnu keima angte I nei the ania I wa nei zia hi ti in alo in fak vel ju fang po chu alo nui ve mai maya chi chi chuan lungai su shadewin ke en ko lang che a ti a zana te chuan ju fang chuan chi chi chu an rom thleng va thla in anin bye bye nu po chuan anin thla hlei theilaw tlan le le in anin kwa le vong vonga chi chi an ru ma han lu po chuan a hlim hle a ni yu chuan enge thil thleng a umem ni ti in alo zot wat ani chuan tu ma shil mia su ti in ju fang nen anin ngai zon thu chu a shila ani po chuan alo hlim pui ve hle heli yang po chuan alo lom pui ve em a ma se ji da ne ro alum mil vak law chuta heli yang chuan jeng jeng chu awa shil wata chuti la yin chi chi chuan anota chuan enge ka ti liang o ti in anti tur te chu alo zia ka in case kumthum nuwa ti hi a han ziak jeng jeng po chuan a unaw nu churun kol ngalin tunen mo inin ngai zon a ron ti ngal chi chi chuan chutia a ron shengal chu makati ve hle a veranda lama a chhuak ngal tunge ni seirin a ron ti chuan shethiam watin ju fanga ni ti chu a she ve maya lom puina chu hlan ve nge yin chi chi chuan tu ma lo shil suang che a ti a anin biak na chu an ti top nu chuan heli yang chuan ka puina ilama mo do nem a han ti jeng jeng la chuan te reng mai alo ti chi chi la amu ta fulu tok chu an ruma chuan alam kwal ta vak ringot atu si ngalo ni chuan chi chi mu chu a fu hle a anui de over ver renga ju fang nen anin ngai zong ta chu alom hi ani top mai ani chhuakin an breakfast tur te chu avaleya ju fang chuan a ril ro thak mai lo nan alaka ka thatanga ya ni ti in akola breakfast tur kalenia in mu ang avati ani la chuan an hostel a let le photur chuan alo shila avale chuan an hostel ko ta chuan alo ding reng hi ni in
chi chuan va pan na in ani po chuan chi breakfast atan ti in thil hi alo lei ve a ti chuan an pahnih chuan hmun pakhata thudunin an thil in lei sakte chu an han in ju fang chuan chi chu cake le coffee tui hnai ve tak hi a leya chi ero chuan ban lo lei sakin ju fang chuan angai na omlo alo ti chuta chi la chuan enge som lai ani kha ka lei che engma ka di lawang che nang ve chuan hei pakhat che ania I lei ala ti ham zui chuta chi chuan an thil ei lai chuan ju fang hne na inu in min shila in chung ko an chha kha fapa upa berin bialnu ane ani chuan a then ani vai chuan adam chungin a voi ui em don ani ti in a han ti chuta ju fang chuan chutiang ringot ani lo a bialnu po in kha an chha kha atong ve don ani alo ti ve a chi chuan keite chuan ka then don lo che alo ti ju fang po chuan kei po in ka kal san ngai lawang che alo ti ve a an pahne chuan an thil chu an ei mial la class an nei zo chu ju fang chuan cycle ne na lo nga ka aron then chuan akal do na te a han zot in phur pa chuan chi chuan atam lutuk plan kan sem don ya ti in an tan chwa ka jang ju le a chan te chuan an lo mu an lo la chai zui te chuan hun pakhata an pahnih chuan lekha an va chiara chi chuan a thil plan vel na chu ju fang chuan a hmu ang ti hlau hle a ju fang la chuan engei ti in paper hian ava zot ani chuan thuruk ti in alo chang ve zela ju fang la chuan a sha chak em zui chi bottle tui a han in dokana ada chu ju fang chuan alo in ve maya chi la chuan indirect case lo ti ril ru in a bottle box chu a in ve le a ju fang po alo nui ru top chuta washroom a kavakan lok ti in a lekha bu chu ada tha a chutna chuan a kal hlan chuan ju fang chuan in chak mel hle an pahnih chuan thil ei dunin an kal du na te chu an lo in zot le a chi chuan sahwan na kala chak thu alo soi tinge a ti chuan ano pan la ya a kal ve ngai lo thu a soya apa a boy chin thu le anuwa ngai lo wanga ni thu te chu a soi chutia an lo dun lai chuan senior ye aron lut ju fang chuan alo muwat ani po chuan chi churon bia ka tum dewa ma se ju fang chuan chi chu wanin ama cha en tur chuan a han ti ani la chuan engei shata alo ti ju fang chuan weekend chu sahwana kan kal donia ati chuan chi po chu a hlim hle a an dan ve lawang chuan senior ye po akal sun le ta zo ka chi le ju fang po nom le hlim tak chuan thil chu an ei du na weekend alo ni a sahwana chuan an kal ta nge ya ma se chi chu alo mel vak law ju fang chuan alo zot wata ani chuan hetianga ramsa an khung bet hi mu shi ka ti alo ti ju fang po chuan kan kal to me don lawania alo ti a ti chuan an chhuak tur chu thil eng emo anin zota engran nge ingai nat ber ti in ju fang chuan chi chuan ue du ber thu le an ni chu an rin omin mi an phasan ve ngai lawa mishing te angin a han ti ju fang chuan ani ke hi enge min hmu dan a ti a chi chuan nang te chu idang lama lom alo ti a ani nang a ti chuan ke chu fang bel nu kanya ti in an nui le chin chi chuan kapa chu bong angani pachong tlem takanya kanula sa zupui angin tam tak nein a oma a ti a ju fang chuan ani jeng hi alo ti ani chu zong ang ti in an ma a zong te chu an ena ju fang chuan jeng hi thalak puyang ti in an la duna zong ho lang tur chuan an ho tur chu ju fang chuan anu le pa te hmu puya a han som ani po chuan alo rem ti Valentine's Day nai to kar le lokanya alo ti a chumini hmu tum chuan anin ro mana ti chuan an pani chuan ju fang nu le pa hmu tur chuan an kala ba sa chuangin chi chuan thil pe ka ken sak angem ti vel chu alo zot ju fang la chuan i ken sak nga yem ni ti in alo fiama
thil ei tur bakin ilo kal ngai hlei nem ti in tuna phei chuan an fa pahlu em ilak sak le ngal ati a chi la chuan adik ve tho mai alo la ti zui alasia mu hi lang ti in ju fang chu adar te a han ngen tir vela an va thlen chuan anu le pa chu an lo lom ngang mai chi chu an lo cheu au le wata anu chuan ju fangan bial nu anei ati khan nangmai ni em ti in ka zot nga la ini kha karing ngal ma ti in alom zia le afanu anga en chin zia te chu asoya antet la ya anu a omlo wanga a khongai zia te asoi chuan apa chuan alo khavat mase anu chuan angai ven em wanga ni thu te soin eitur kanvasia mange ti in apa nen chuan an kal sona an pahnih chuan ju fang ruma omin thalak te kha an han en kwal vela sahwana an thalak kha ada bel boka ju fang chuan van nei in ti em ati ani la chuan engtin nge ka soyang ui thar nei ang mai ka ni alo in ti ve a ju fang nen chuan an han in swal le vela chuta ju fang chuan mun pakhata kalpuya chuan a som an vakal chuan halmoi en tura om wanga lo ni a mase an va thlen nu po chuan an la chan si lawe chi chuan Valentine's Day ani sia tinge le ati a revak lawa vura ron sura an hlim donin moyan ti hle a vura sordon wanga nyang an ti taringot chi chu ju fang chuan lo en rengin an nau pan lai te a sha chhuak war ra vur avai khasur na apyanga an pahni chuan noodles eina hun bi kan neya an kal dun zia china ti chuan chu hmuna chuan kalang ti in an vakala an va thlen chuan an nau pan deuh la ya an ti angin an cycle te chu an han park der vela anei tu nu po chuan alo la sherenga an pahni chuan thu in chi chuan alapa ngai renga ni a han ti an ei tur te chu anei tu nu chuan ron pe in mun tanga lekha inzirem ni te a ron ti a anin kom ngai hle ti a sia a anin chan chat na chu vongnung zel tur te chuan a ti chuan an pahnih chuan noodles chu an ei do na an ei zo chuan kalkwal velin chi cycle a an ron su chep chu alo pot son vata an kuta in kain an han kala an lai dun hle chuta pangpar hi nu pakhat hian alo zuar chi chuan a en renga mase in ngai zong ve tho te hian an lo lei zo veka idu ve em ni ju fang chuan alo ti ani chuan adu lo thu le pangpar angai nat lo thu soi kala tum chu codingin thil a han pe a box ni in chi chuan honatum mase password tangai si a zola in ifela kamu ta fu huna ka shilang che a titlat box si chi chuan a chhunga om a sha chak ve bok nen a fel tur thu chu a soi ta ringota ti chuan an pahnih chuan ho turin an ba sa an lut chi chu ju fang bula a thu du lo tlata an tlan nu rei vak lawa chuan mu thlu in alu a so tur chu ju fang chuan a kutin lo dang vata stand ta an din chuan ron har ve in ju fang abula thu phei vatin kadara lo mula ti in a mutir an hun kal to te chu ju fang chuan ngai to chhuak war chi ero alo mutui ngang mai an chhuak che chu halmoi hi an lo hala chi po chuan moi ti in alo en anui deuh vera ju fang ero chuan chi che chu alo en thunga kawin ama nei tur chuan a han ti alo du lo kwal vela mase chi in halmoi hi en te ti ya akok chu alama chuan lo pot na in a fopa an pahnih chuan a voi khatnan anin fop ta vong chi chu a ruma ama alo omin alo hlim hle a ju fang thil pek khakengin engtin nge kum thum chunga kan ti yang ka ti zong kha zan khata a thlen vek zok ni ti in anui vera enge kan ti liang o ti in angai to vel chuta jeng a ron lut tinge kongkai kik lo alo ti vin hlura ani la chuan ishelawani kha ka kik ti in anot hlui lo dil chi chuan ehe awamak ve ti in chutia zirna lam angai ven chu makalo ti ve hle a jengin inayem ati chuan anei thu le naktu ka kalo zong khom don ya chuan ka peyang che ati chuan jeng chu kalin
bel panei ho tak hi chu ti in ala chhai sha ma chi la chuan a box chu enin a khile ver thin ti chuan an university lampanin akal le a basa chuangin chi chuan zona a han zot I bial nu ni lauta ila tunge I dei tang ti vel ju fang la chuan kan junior zinga mi pakhatan yang alo ti vela chi chu a han tauder kwa le vela ju fang chuan kha la hingai thamai mai te ti in earphone han wa tir chi po chu anui le ta vur vura